Puthang ki ma Thiltawnte mak chu tuna ka soi tur hi kumsang kha zakua sangkua pali fur top lama ka Thiltawnte kha niya khati hun lai vel kha chuan kan na chang cheve hle maya fa pathum kan neya ano pang pahni la chu phiran niya chungte pang chuan kan nu hian na himin thopui man meu lova hemi kuma hian so thing ka ching tr maya shalna chu om le vak si lova akum le chuan ka so thing mun sir chu ka ba bel le marcha chin nan ka mang le ta ni marcha mun chu chul nen chuan ken kol kopa ke ma to ka boi ve viau thin mai ka lo hi tle mina bing dewa ka chak deuh hle ka chuan midang po chuan lo chuan nei ve tho bok a hnai lu tuk lo nen lang na thoreng chu alo ha thak ve bok sia ka tul zual chang hi chuan kariak fo thin bok engma lo om le min han ti boi tu hi ka tong ngai lem lova lo na chang po hi ka hringai lem lo bok kan nuai ro chuan min ngai tua ve viau thina mani chawa ngoi na hol vela han riak ta chuan lo turem em ni si lo ma se ran nung le aram sa thoma moi lo khopte po ka hrepe zau zau thin tho mai amai ro chu ka hlau ngai lem lova mi huai sen te han soi tur ro kani chi alo tum khat chu ka hlau khop thil chu ka tong ve tatlat mai le chulen kol tel kani bok nen hemi kum hi ruwa tui chu a thangiang mai nen thlai chau ni lo nimte po chuan an lo ngei ve tho maya chu lo lai chu ka nei lo chu ni ber maya ram po kariak na sa viau thina ni kar tira kariak lu ta kar to pa hian ka ho ve le mai zela chul la chu a hnim du em mai le ngal en kol zau lem lo mai la hanol zo po chu ka nei meu lo ni bere kar chonu lam ni lai tho tran zinga niya khuwa chu che khop mai ruwa chu atla cher reng maya ni chuak mu tur po chu au meu lo ma se rei chu tla lo wa ruwa po chu han ve ta ruwa han ve le a chuan ke po chu lo tho tur chuan ka bung ve le ta nga la ka tul ve bok nen na tho po chu ka du tho viau mai ruwa han tla satlia po hian ka chol ngai lem lo wa atlak buan ro hi chuan thlam lawa atlan ve chau zela ka tang bok nen tuk thuam po chu par lovin ka bung tlanga chhun chu fa khuna chuan tuk thuan chu ka bar chowa karil po chu tiang na tang vak chuang reng lo cho kai kham chuan jan ria te chu ka bol lo ka jan ria tur cho ka chhum lai chuan khopui te chu aron ri dur mai chhum po chu akal let le tup to maya lavak lawa chuan arwa kung te chu aron kal phui chuk mai bok reilo te a chuan kalo po chu alo thleng chhun zom vele tamai renga asuna sakher mai trek la le khopui ri te chu om de ureng mai boka arei tel tela asuna satel tel mai le ngal ma se thli chu ron tel lo hlo maya chu wangi ro chuan kalom viau mai chu tiang na tho theilowa ro sur tak bura chuan kamut bu chu ka kai phara kamuzal ta vel mai maya ka chaw de nge ni chu tia kamuzal chu khalo mu hi la ka har le meu chuan khuwa chu alo thim ti to ta mai roi ro chu alo la han pel chi alowa amai ro chu alo tla tem to viau mai thong zanria ka bol sa wang chuan zanria tur po chu ka tiluma cho chu ka bar chhun zom ta ngal maya zanria te ka bar zawa chuan ka thlam bang heng chuan mezial te zuin ka thu ar mai chu tianga mezial ka zuk lai chuan ka thlam bang ka ngen na lam chu aron ri deuh pop maya mola ron vuak pop hi ang ka ti ber mai malama chuan ka phuna sal tuk chu ka tol thador maya thlam bang chu aron puar pop ni mai chuan ka hria ka lai chu chuin ka han chhun kuala engma chu ka hmulem lo thlam pon lama chuan ka chhuwa ka bangaron huak na lai zon vel te chu kanin hria eng thil ma chu ka hmulo pon lam bo ruak chu awat war maya thila chu na lem lo hian a tho ve reng mai bok ne rei po om lo chuan thlam chung lama chuan kalut le ta ti turem emom ta lo chu kamut bukai pharsa chuan kan mule di ai ti maya
tham bang rondeng đốt tu chu enge niang ti te chu ka ngai tu chun zoma hanrin tu romang po chu ka ngai tu chuak thiam hau lo mai chu tianga ka ngai tu na te ko ma ka mu zal mai lai chuan ka thang lo ka chuan ngal rual thom ni om tak hi ron ri chuwa ka an ronin nor ngek chel chul maya ka pho zok thei hialani an ngom deuh hrui mai boka lai chuan thlam nam thlak chung ong atang chuan ka han chuna an thom hria tur chu om reng na in an mani taka hmu tur reng chu anom lowa thlam thlang lok chu an thom nei na lai chu anin ka hresia nam thlak chu ka honga kan chun kual vela ma se engma hmu tur chu om reng lo lai taka chun lai hi chuan an thom chu re thap zela ma se ka ti thim rual chi a hian thom chu an chuale ngal mai zel thung minti boya minti nat lem lo wang chuan ka mu thei mai lo bok nen ka mu san le ta ka mut le lai po hian ruwa chu ala mi seng maya ka mu hil don suar tia chuan ka lo lu lam atang chuan ka hming nge mai chuan miron aw talang nang mai le ka beng cheri ni ka ringa kan ngai tha chi anga voi nei thum lai mai miron ko hnuwa chuan ke po chu ka e ve ta karin dan tak chuan kholama chuan chiat to kan omanga zual ko chu anno tlan ni don chu kalo tia tho chuak thamin dithi par phem hun lai tang chuan kalo lu lam thli reng chung chuan kalo ba hmuwa ka wa chin le chin lawa chuan mei cherni om tak chu aron eng thatang tang mai pathum lai mai an ni nge harwa sun noya mei cher an han keng al tang mai chu makkati angreng hle maya lo nga pa chuan an mani chu kalo thli renga ma se anom na ngaya chuan an kuala kalo enwang po chu ni mai thei bok lo chuk chu an tum ta reng lo maya chu tiangan kual ta ka chuan mihring an ni chu ka ring ta hau lo ka ngak chuak donin ka in hrelowa thlam lama chuan kalu san le ta ni ka hlau deuh tlat mai le ngal kei chu ka mu ngala ka puan chuan ka in lukhuwa ka mu meng kar mai bok karinang ngei chuan an thom chu aron nai thla zela ka thlam chak loka an han phun le ser po chu ka hre thei ta kalo chhon ngot kha apoi ka ti ta viu mai om ziala chu om to der mai si lo an thom la chu aron na tel maya an thom atang chuan pahni khat mai chu an ni lo ti chu hriat theya an phun deuh sur hlom mai ani an phun ri po chu ka hre chiang viu mai ma se thuam ze nei chu an soi lem lo thong thok po langam lo chuan an phun ri chu puan hnoi tang chuan ka lo ngai thla kar maya karin lo tak mai chuan ka thlam chu aron soi ta mai ni chu aza te chu ari tuar maya chim mai tur po ang zo kani thlam hnoi lam atang chuan mol ni om tak hian miron hol ta boka kamut bu chuan min hol nat lo nan te in kain te la ka theyang ang chuan ka tol son ve zel boka ma se min hol pu chu an tum lo nge ni kaum lo na lai zela chuan an ron hol ni chuan ka hria voi khat ma min hol pu mi alo bani an thinari manga thlam chung lama chuan min lo lu chil mayang ti chu ka hlau viau maya karil ruero a har phim tha viau mai thong ka hlau lu tuk chu ka taksa te chu amur chuak le uai thin ka thlam lu ka chu aron ri thata bok khup chung chuan ka thlam kong kalam chu ka mel pheya ma se laitin ka chhun lo bok nen engma ka hmu thei lem lo ka thlam lu ka chuan an vei ti chu an thom atang chuan ka hre theya thlam kong khar abang te chu arile dop thin an ron chu memo an ron beng mo chu ani nge yang thlam cha lam chu abang chu aron ri that maya ka si de chu line ka ba chuna ka thil sun fu chuan min ti phuna sa kher mai le thlam bang ong atang chuan mei chia mai hlai ve lampang dang war pup mai chuan milo mel reng mai ni chu a mel hanan dana tang reng chuan mihring pa ngai ni lo ti chu a hriat thei maya ka khor deuh zoi maya ka in ti pachang ma wai sen chua chu a har khop mai re lo te kan chhun lowa alo lut lo ti entum chuan ka si de chuan ka ba chhun lia
min lo la in renga amit te chu a kha fuk mai bok zau mang kheng hina ang ta bak maya engma chu ka hrazui ta lo wa ka hriat theya ka harle meu chuan khuwa po alo war to mai ma se thlam chunga chuan an lo lut em lo wani yang thlam kong khar vel po chu alo la in khar vek maya thlam cha lambanga meichia ka hmuna lamte chu ka bo hoi phein le a ma se thlam bang tak ngil po chu alo ong reng to lo wani chu makhan ti lo rual chu ni lo tho chuakin thlam tual lama chon ka ba chua ka ke niak chu alo chiar dup mai an ke niak la chu alian hlom em maya ka ke niak ai chuan azung thum bok vel don lai chuna lian vek maya tap mai te chu kanuna meilum bula chuan ka thu khur dar mai zan lama ka Thiltawnte chu ka ngai tu le ta ka tirila chuan min la tham ar thei tuk thuam po chu ka bar lo wa kholama chuan ka ho tanal nal mai ani chuta chin chu lang hlir hian ka fe thina hria le chu tul viau ma se kangam tangang lo wani so thing chu alo hun chuan hria lo thei lo wania ka tul tuk chu ka riak le ta top mai ma se hemi tu ma hi chuan eng thil ma ka tong ta lem lo tluang tak chuan so thing po chu ka in zo ve thei ta ni polung ne ma ton mak chu kei hi mi te anga kut nu mam le thiam thil nga chu ni lo mai la kan khuwa hian in saturanom reng hian aron der taka an nei ve ber kania insan tam kuma phei hi chuan lolam na thok man lek lowa ka kum tluan chang hi om ve zau thin thupu ya lu do ni la kum sang ni pathum kuma ka Thiltawn kha nia kan khoram tat kong rama ka Thiltawn ania ka thian pa hian tat kong rama hian leile ta neya chua phai thlam chu sak that dewa duwa in hlo tur chu miron soma ani hi kan khuwa zirtir tu nia an chung kuwa hi an felin khomi pui berle anei nung ber thleng hian kan mamo kan lam ngam na chung kuwa ania an chung ko pa bera boral chuma po khan kan khuwa chu soilo thenom khuwa tang poi mi tam tak a voina hin an lo kala kan khuwa din ani aṭangin ani yang renga thlaliam tu nga kha an lo ngai lo ve an ti hial rengani ke po chuan o chu ka lo po ve maya tat kong ram hi kan khuwa tang hian dar kar khatling lo deuh kalania ma se phe kal deuh ve kan yo wangin kalpo a ha thlak lu tuk lo wa thinom pa chuan atel man don lo thu le midang chu lo wa ho mai turamin du thu te soya adu dan te min shel thuak nuwa chuan ani chu ho le maya atuk lamariak lu tur chuan kanin buat sai ta atuka chuan thenom pa thlam sa thatur chuan kariak lu ta heng hun lai hi bu seng zo hlim mai lania chau polana viau mai khuwa tanga hlaim emani lo wang chuan a hmun po chu kan thleng thua ya na te chu kan thok tan ngal mol mola thenom pa hian mi hi ring thei khop maya a hna po hi tha tak hian ka tho sak thina hemi tum po hian mani nang mai chuan thahnim ngai emin ka tho puya zanria kan bar meu chuan zandar sari vel lai ani to ome chumi zan chu kan chawani yang choka nei khama tanga re lo te a chuan kan mu hal mai hloma jingla mai ro kan mu ma bok nen kan tho ma hlom viu mai ni chuwa ma chuan kan tho chuwa to maya chumi ni po chu ni lenga thlam chu kan sak le nuwa zanre e hun pa ngai chumi a chuan zanre e thei turin kanin pe ve manta a hun pa ngai a chuan zanre chu kan bara chumi zan chu engari te le nge moni kamu hil thei mi alo mai a kha tok hian ka har sek maya ka ti ngai na shelo chu ka tong trai le ringa thin chutiang chuan zan hun po chu ka mang zo phele maya thian te ro an mu hnem tlang viau nin ka hria jinglama chuan sanghal hanin nor nge kram maram te sakhi han huk pap te chu hria tur chu om le thin zir to palo ni me chuan kan thok hnem ve ta khop mai sa chu an tam hmel bok nen atuka choma thok vel chu kan nei tho boka tin chumi tlaya chuan kholama chuan silai la tur chun ka hota zan nama ka lu le mai tur thu ka thian te chu ka hril boka ti chuan keima chuan silai la tur chuan ka hota silai te chu ka han la
zana bok chuan thenom pa phai lampan chuan kalet le nga la dar kar kalpo atling lo bok ne man mo lem lo chuan muang chang chuan ka kal zela thla po chu ante seki rai maya arsi te chu ai petuar maya classical kong te chu apokal ruak mai bok bo ruak po zanlama chuan adai ma moni chu o ti turang chu ani pe to a athiang kak mai ni ramhnuai chin kalu tanga re lo te a chuan thom chuan min zui tatlat maya chu thom la chu mihring ke pen thom nge ni chuan ka hria nunglam kan hoilet la chuan engma chu ka mu thei der lo mai ka si de te chuan kan chhun kual vela engma chu mu ka nei lem lo malam pan chuan ka kal zela ka kal le po chuan pen thom po chuan min la zui zel mai ka hlau deuh chu kan kal chak dewa ani po chu lo kal chak ve zel maya mu tur la chu om der si lo tlan si lo hian kanin umani ber maya kan kal zela dem dum kon ka thlen chuan min zui tu chu dem dun lam pangpan chu na kal ta nge ni a thom chu ka hreta lova min pen san nge ni chu ka ring ka thla po amuang ve so thei ka thodeu hoka ma se ka kal chak ngai chuan kala kal chak ring thogu chu tianga ka pen hlok lai chuan thom dang chu ka hrele tatlat mai le koi thum vel chu kala kalang ari deuh dup maya ka kalna lampang tura chuan ari le nga la lunglian ve taka lei handen pop ri hi ang ber ka tia let le chu kan ril ru deuh na in a ho tu bera thenom pai min da bok nen thil te chi ya chuan ka ngai lova malam pan chuan phulo tak chuan ka tol thlabe zela ariom na zon vel ka thleng thlat trep tia chuan thom chu re tamak maya ka si de chuan ari lo chuan lam nia ka hria chu kan chhun kuala mak tak mai hian hrui hlui azol la ya chuan lunglian pui mai chu aloin tiang khom trak maya chulai hrui thlang lam ka mu phak si lawa chuan chau mel taka tho hanale pap thin ri ka hria chhun zom thuaya si de chuan chu thom lo chhun lam chu kan chhun kual ngial thin engma chu ka hmulawa ka huai sen na chuan atlin tangang lova chak deuh chung ka kalta ni kamur chuak deuh chuaya ka hmul thi te chu an ding sung thei ka hnung lama tang chuan ka hming bua miron ko lem lo hian fia fel phak mai hian milo ngak te aron ti ni chu ka kal chak lai chu ka ding deuh chot maya thi chu a tho deuh ham mai bok si de chuan kan chhun le ta lim thla ni om tak hi an vei deuh so ni chuan ka hmuwa ka hlau lutuk chu ka tlan le tanghal par mai ani hoi khat le chu chiang zat hian ka tol thule nga la lowanga tlan chhia chu ne lo lang zong keima chau chuan kanui kurin karing ma se hlolai nia nui man hani to lova ka thole ngal thuaya ka tlan le ngal nal mai ani are lo te a chuan kan na thona mun po chu ka ba thleng phei ve ta atu ka po chuan sa chu pel khomong lem lovin ka thian te rol chuan ka ho ve le ta thawani thenom pa phai kong hian soi se phi kai ve rim boka tun ma kumsang kha zakwa som ka chowe la po khan kan kho sa pel shat ber mai an ti thin pungur do la poin asa chang no cham chu zandar kwa vela ama chuna kal nak maya lunglo omna ka ti vel bor hi chuti lai chuan ngo thave takalania chuti anga ngoi renga kal lai chuan kong thanga chuan khohar ina lunglen mel de mai mitam tak an han zai dialang tak chu hria khodang zairi thlibeng hu ni yang tin uluk deuh chuan an ngai thalia thila chu a thobok si lo a thlang ko roma tang nge chon ri chu lo chuak bok sia makti takin in lampanin aron ho ta ni pungur dola lo po hian ponto thomte in suan boy ni om tak thomte han che fo thin bok ma se he muna huai cheng te hi iti to mayang mishing mu tur hian anin lar ngai lem lo pani yang ton nei nia in soi po hian an thom bak hi chu an tonom hi an soi ngai mi lo wani a chanchin kan soi lak lo boka pungur dola Thiltawnte hi kan soi chhunjom le lo te ang ama tong kamang hian handa tamaila
ka sakhi chana ka thom hriat mak tak mai chanchin hian kan chhun zom le nge kapa hi sakap thei tak mai a hun lai nga kha chuan a ral han be te hom to lem lo ne pasal tha ti hian an sei ve mai thina chutinga pa te hnung zui thangna na chu kei po hian Ramhnuaiah hi ka ngai na in ka hrat ve kau kau viau maya karual puiten mei chian ngai ven viau to lain ke hi chuan silai le thangkam vel ngot chu ka tui pui viau mai thong sa tak hi silai nen hian ka pel harang renga ka saka masak ber hian sakhi ka ka pa kumsom thum vel kanita ome kalom nu tuk chu ka khor zoi zoi thei hialani lom wang hian alo khur thei ti po ka hria chian pha viau mai bok khiang ra ro tlan soyang mai chuan ka khede ureng maya sakhi ka ka tang phei chuan ka zong changin ama ai po chuan karam kal chak ta hial maya jinglama nen tlailama nen hunol ka nei chuan ramlama thangin le ramwak hian kaliam ve reng maya zana sa chan chen chuan ka hra ta viau mai chutianga urta hrim hrim chuan sa po ka ka ve zau zawa sakhi ka ka tanga thaliam le tia chuan sangal pathum le sakhi pakhat chu ka ka bil le towa anuam chu ka ti thin viu mai kapa hi sapel mi ve thawani ka ti to kha aram wana te hian anung hi ka zui ve zau zau thina sathel hlo hi chu kan kap du ngai lem lo tum khat chu kapa thian pa pahu thanga chu kanina chuan lo lenga tu pum chuan kapa ni chuan an koma pahu thanga po hi aram wachalim e mai ni ve bok a hodon ta ka chuan miron awa tunlai chu kan khuwa chuan sai kap thei berani hitero sachana tur te hriem tin min phak der pa chuan sachana tur ka hriat le hriat lo te chu min zo ta hремai lo tin ka lo changa pahu thanga chuan i pakhuanga tenen kanin rina kor thla khuan thingsera sainan tlan du de mai oma a chan tlang viau mai thina sin kumin chu ka chia wanen kalpo kalakal mi alo kumdanga chuan ka chang hnotling ve pho to sin izuk en chin pe chuan zuk en chin ro I hlo cham karing lo tin min hrila I chang manangim ati chunjom ngal zat boka ke chuan te reng mai man lo na turom hlei nem tin ka lo chang ve mai boka ani chuan ti dan tur ka hrilang che hatia alo latlang vak lo chuan akung khai so yanga I soi tril chau mai don nia I soi tril tlaya chuni kap kher lo mai theya ma se atlai ni na vela chuni kap nge nge yang ka ti pho thin ta na nia pong chan to pai chuan azia view zo kania a han tia pahu thangan ti dan min thril chu ka pom zong takania ka voi khat riana ni bok nen ti ve chin ngei po ka tumani chumini tlailama chuan pahu thanga te wa sun hnu chu ka zuk ena ara po chu anora na sakhop mai akunga lonin ka kalma deu bok nen thingsera chu ka soi tril tabak maya rei vak lo chu kan thu ang ren ro na ni tlang don po anlo chua tak lawa chuan thom ka nei ve na sabok nen ho san mai chu tha ka tia ni tlang nu loka chuan ka ho san ta ni atuk tlaya han ho le ngut ai chuan tin ni khat chu ka riela atuka chuan chonnu her hreta chuan sachang tur chun ka chuak le ta hemitum hian ka pa silai chu a chiang lo bok nen ka pa thian pa silai chu ka ho saka anni po ramlaman rialai lo ni bok ka chan turam na ka wa thlen chuan sahnu te chu an local reng em ti hriat nan kan bi kuala an local ngei ti hriat takin an hnu polo tharin alo chiar ve duk mai thingsa kung bulwela chuan thangte do na om lo bok nen abul nai dewa then tuai kung bula chuan thangte chu ka doa ka thude uwang maya ni sukchen vel chu alani yang tia chuan karin lo de mai hian sangal chu an lo chuak ta zan mai le thanglama tang chuan an ron chowa pahnian nia an ron in zui chho ta zan mai le sangal hi arwalan ni lo chuan nu pang hian anum ngai wak point ka hresi lowa amak po ka tiang ring viau mai ma se sangal dang chu nang lo an ron chik de hmur ni chuan ka hria chu tianga sangalan chi khom chu ka hrengai mi lo bok mak chu khatiru viau maya anu zok ni om tak chu alo chuak ma sa ahnung chi a chuna pa chu alo chho ve zel boka apa zok chuan anu zok ngu vela chuan aron pe chho nok nok maya
ka silai chun ka lo tin wang wanga ama zo karon kal chu kan tum nain apa zo chu ka it le de boxia ka tum chu ka thak lea apa zo ka chu ka tum ta ni ti chuan apa zo chu ka tumin kan tin wang wanga ka silai chu ka met puak ta dok mai apa po chu thal ngal dok maya tal tur po om ei lo chuan athi ngal ni mo a che zui ei lo ka silai ri chu hlawina nu zok chu ano chuan lama chuan apetek liam rang kher mai le ka silai mu te kan thun lea ka thun zo zo ti a chuan anu zok chu mak tak mai hian alo let le ni chu apa arwang omna bula alo thlen chaw ma chuan lo mel do mai hian thanglama chuan a zuang liam le ta chu nuwa chuan aron ri chaw le a aron lang le ta hlon maya chu chu kalo kap le ta ni ti chuan phur tak main ka silai mu ka thun le a thangte ka do tang chuan ka chuk thla deuh zot zota apa zo ka thi chian le chian lo khanen te te a alo thi chiang viau mai anu zok chu kain le a alo la tal phai phai maya thing chu sa tin ka bohlum ta ni ka silai ri po chu pukhuang te pa param riak chuan anlo hriat phak ngei karinga anlo kal hun ngai chang pa deuh chuan ka sanghal ka ngei mai te chu kan da tlang ta vela ka da tlang chi atia chuan anlo chuana lam thanglam panga tang chuan thli chu aron thobu ubuk maya thingzar te chu atliak au thot thot mai bok maute chu an au ri tuar mai boka kaum na sir ka bailam panga tang chuan lung chu alo lum ri thabuan bun maya ari le thoma tang chuan pakhat chu alo lum lo ti chu ka hre thei in sa seng na tur zong in ka boi hle maya ka thanglama thinglian deuh phena chuan ka bir ru ta top maya ma se lo thlen ti kareng reng chuam lo lungron lum zelang mai chuan ri buan mai thung thli te la chu a thori vuk mai boka ma se ka bul vela chuan a tho ve lo nge ni ka bul vela thingle maute chu an che ve rem lo chung te chuan atimak zok ti chu mi pa ngai tan chuan hai ru na ni lova ka hlau chu ka tha po khur ve der thei ani ka mul thi te chu ading sung maya mau han pok le throi thin ria chuan ka phude zok mai bok mani maya han to na tan chuan na mai lo takani chuta ka chaklam pahu thang te lo lama tang chuan nu chang trap thom hi alo chuak taru aru mai ka hlau tuk chu ka trap lo chau to ni nu chang ron la chu alian ve bok nen a trap ri ru aru reng mai bok sia kaum na thingbula chuan ka thu deuh hnuk maya chutiang em ka hlau chu kala tong ngai lo hrim bok thli te la chu an tho deuh buk reng mai boka aron lum le deuh pup mai thin chutianga alo lum le deuh pup ta ka chuan kel parim thang em mai te chu aron nam tel huk mai thin boka chung te chuan kaum chu an tin wam lo tul maya sapui te chu aron nai ni te chu karing de urum marum mai ka han hoi kual bio po chuan engma chutiang han mu tur chu om chuang der lova milo thli reng tu chu om tla chuan ka hrele ngal hreom takani mun tin mai chu ka hoi kual zok maya engma chu ka mu chuang lo heti lai vel hian ni po atla pel towa pahu thangaria chuan pakhuang te pa chu an riak ti ka hre chiang sia an lo lan mai ka bei sei laya an ron lan thei tak lowa chuan pakhuang ate chu ko top chuan kan ko ta vak maya silai chu ka du lam hoi zong chuan voi thum lai mai kan ka puak thuaya mishing pa ngai ni lo ti chu ka hre chiang viu mai min thli reng tu anum nge ka hriat boka wangin launa po chu kiang tak thei lowa chaklama tang chuan miron pom fu chi si lo hian leithilin min vom rile ta ur maya chaklam po chu ka hoi chho thadu to lowa ka silai chu chaklam hoi chuan hoi khat kan met puak le thor maya om zero om viau lo chu tianga ka hlau ka boi viau lai chuan chaklama tang chuan ka hming nge mai chuan miron auta ka lom viau mai ka beng cheri te ni takin tin ka ei du lok lowa voi thum lai me min au nuwa chuan ke po chuan ka chhon ve ta ni relo te a chuan pakhuang phapa renga chu alo lang thata hlol maya renga hi heti lai hian kumsom ni vel chabalania ma se kalo mu chuan min ba han thlamuan te renge lokua be thlop mai kha ka du rumani makve de chu kha tianga rengan min au china khan thom chu re thriap maya
kan hanin mu chu makti mel do mai hian min en reng maya ka hlau mel chu makati ni chu ka ring keipo ka in thing har sok soka arenga hei ate deuh zawk hi ipu mai donim ni ipu zawangim kati chuan arenga po chuan ingange ka zolo wang ti nei hlan loka akal ngal vo mai karinai de chuna lo chaka alian zawk chu ka pu ve lea arenga chu ka zui ve ta ngala mundang pan lo chuan an thlam lam chu kan pan chowa khatianga huai ho lo che chung kha arei nge ni thlam kan thlen chho meu chuan khuwa po athim fel der to mai ani ka hlau chu zia viau to ma se ala re fel lo nge ni ka tha te chu ala khur dur maya khuwa thim to bok nen pakhuang te thlama chuan ka saka pahni chu kan puwa renga chu abop chu kaman tira alom ve viau mai zanri anlo la ei lowa sanghal sa te chu kan siama kan pathum chon zanri chu kan kil tlanga keima mai han ho chu zan thilani pialama sa hona ngai bok nen kala hlau de bok sia chumi zan chu pakhuang te pa pharam riana chuan kariak ve tar ngot mai ni kamanglama chuan tlailama ka Thiltawnte chu kalo mang phan zui le thanga la atu zinga po chuan tuk thuan chu an bula chuan ka bar ve lea tu thuan ka bar lai chuan tlailama ka Thiltawn chu pakhuang te pa phabula chuan ka soi chhuwa ka ani po chuan han soi vak dan chu an rebik lowa awan mak ve mole an ti ve tok mai khuwa ka ho nuwa chuan pahuthang te na chuan ka lenga ka Thiltawnte chu ka hrila tun main thomte hreto ngai rengem ti te ka zota pahuthanga chuan hreto thine mu turam si lo hian trap thomte lo ri chhuwa ka leithil te hian minupam le ur zel ma se mintinat lem lo wangin enga wak kalo ngai lem hlei ne mati vel mai boxi ka ngei ro viau mai chung thomte a hra thin ti chu min hril ni ngat se zong ka chang hau lo wang le ma se hun liam to ni wangin kalung oilo na po ka tilang du ta lem lo wa aram vairo ka sim pha lem lo anulama po hian ram wa hi chu kala sha de viau thowani thasang ka muem ni bai Gemini em chak chuak he tho hi nikum ma sa khan kan khuwa ka hoa kan khuwa hi na tula wangin kom khat le maya kanin hi a chhonga niya inchunga chuan keima chawin kariak thina ka chung de po hian min soi thai fiam thin ma se in la pa ve ngang mai ka niya mani chaw mu chu anwam ka ti jok boka zan khat chu alum angreng box si light onin tukbel te ka honga kamuwa kalo mu hil man se ka niang chu kepen thom inchung lama chuan aron chhori chu min ti hara ka khumbula chuan kani kapa pharnu chu avar sud vek in thuam hin lo ding reng mai min mel rul pa chuan tukbel lama chuna pheya amak ka tiang reng khop mai zan lai tuwa kani chu enge ti don le min mel ang rula tia ka ngai tu lai chuan aw roi pa chuan tu vera tang chuan a zuangthla ta mai ni chu makatil tuk chu ka ham haina sakhop maya ma se kai ngai tu a phi ma ka tho nga la tu vera chuan ka zuk da ka lai te nga chuan ka ni ruang le alu hliam le thisen bonoi te po chu chiang takin ka zuk muwa ti chuan ka chuk thlawata atlak na hun ka zuk thlen chuan engma lo om lo wani chu thisen mu tu la chu om hek lo thileng ma theng lo ang mai chu ni ta sia ka let le wata kanu le pa te ka shirang ka tiril ruwa ma se kani chu ama khuma chuan tuide mai chuan alo mu hil reng mai si chu lawa akorpo asen lo la hale ngal bok nen engma chu ka soi ta lem lo wani khatiang thil zong ka mu kha chuan ka thluak te chu ambuai mu maya keima chu ba thlashang mu bi lampo en ngar thin khan kha thil ka mu kan ngai tu le chang hian ka hlau ta thin khop mai chumi tang chuan keima in chunga chuan kamule tangai lo wani voini theng hian kal hre thiam thei lo wani Ramhnuaiah na tho ka lo tong ve reng te hi ani thei mai angem le